Microsoft Word hundan Microsoft Word he thil chi hrang hrang ina hun theia chu kan soidona soidawangin Microsoft Word chu word processing software kan ti kha awal samdan beran chuan hemi search bar a hian search bar an hianin hemi search bar hi Windows 7 an chuan start in kala hemi start in kal hnuwa khanin hemi start in kal hnuwa khan headline search bar khalo ve thin khatiang khanin kianin click anga word tin type to pang WORD word ti khain type to pa hey Microsoft Word te word pek te khang ho kha man thai ani chuan hemi lo atang po hianin run command atang alu le thai bok ta Windows le R in met kop leang chumi chu anglo keyboard layout kan tilang le lo nge te keyboard layout ka kan tilanga hemi Windows in metanga Windows khain kumpi in keyboard ami ka Windows le R in met kopang tikhan ei run command ron suak ta ni hemi run command an hianin hemi run command an hian WINWORD winword ti kharon suak ani winword ti ka kan type ang chuan kan okay ang tikhan tikhan MS Word hon thai ani hon thai na ni chuan chumi zuwa hemi start ang khang kalila start a kan kala Windows 7 an chuan all programs a hetan hian all programs lo lang leang all programs sai lut leanga chuan all programs sai lut nuwa khanin all programs sai click zau nuwa khan program so ti hian ron lang thut don ta chuan chumi ron lang an chuanin tan hian Microsoft Office si thanga chuan Microsoft Office thanga chuan Microsoft Office than zuwa hei hi Microsoft Office Word 2007 ti khani thlang le mai do ni command a bok khang kan lut leang Windows le R kan met khop lenga chuan tan hian CMD ti kan type CMD chuan kan okay nga chuan kimi hi lo lang ta ni chuan heta hian start ti kan type start space bar voi khat kan metanga tan hian win word ti kan type lenga kan enter tikhan Microsoft Word ka khami CMD tang khanin alu thai bokani command atang khan tikhan ama zuk mumia lo pokhan dos command kan tiang deuh khan khatiang kha typing khanin command kan zuk be thai ani Windows 7 tan big shortcut kha siam le thai ta ni Windows 10 a hian ina thai lawa Windows 7 tan shortcut kha siam thai ani chu start in kalanga start a all programs ron lang leang start in kal khan line all programs ron lang lea soi tong khan Windows 10 an hi chuna lang pura Windows 7 nen khan in ang lo deuh thina line all programs ron lang lenga all programs in lut lenga chuan chumi zuwa MS Word Microsoft Office Word khain zong leang kan hian Microsoft Office Word ei tlai hi Microsoft Office ti ringot ti khanin click lea chuan tuna mi chu Windows 7 tan big ani chuan hemi Microsoft Word hi lo lang ta ni heta hian in right click properties lo lang properties in lut anga chuan hei hetlai hi shortcut key lo ta ni ta hian in click zawanga chuan e te tikhan e met top la control alt le e kha met kop ta la MS Word hi honga mase tunan chun W kan hmanga W eng vai nge kan hman WORD Word W kan chu to pang tikhan chuan chumi zuwa i apply anga chuan i continue wanga i okay le Windows 10 an hian in hemi work lawa chuan chu Windows 7 big tan chaw ni tu na mi kha chu keyboard layout tilang le lok taila heta hian in control le alt le W a khai meta
Control Alt ka metla chuan chu mi zo W I metanga MS Word ka I hong thei bukani kha shortcut key da da Windows 10 an hian in a work lawa Windows 7 tan bi kho ani chu khang ho kha MS Word hon thei dan sang ten ni paper kan sak ber angai le ta ni heng ti alai mi home te insert te heng phei ho an hian in Microsoft Word ho ka kan control do na ni page layout ta kan kalang paper kan set do na page layout ta kan kala chuan size soi tuang khan A3 chu wanglai ni chanchin butiat A4 chu tunlai kan man lar per hi ni chuan A5 chu A4 hi phel pup ila alai taka bung to pila chumi le lampanga chu A5 ani a zian chuan A4 an hian A5 pahnih chuak thei ti na ni chu legal YM chanchin butiat hi ni chuan A4 kan thlang leng hei kan man lar ber ani A4 size zo an hian in orientation chu hei portrait le landscape lo le word peta po kan soi to kha portrait chu paper tung zong om shim hi portrait ani landscape chu paper hi tiana wang zong in omang tunan chu kan mamo chu orientation an portrait kan mamo portrait tikhan chun chu mi zuan margins an hian normal le narrow hi kan mangtlang pui application ang tur si ya chuanin normal kan mangtlang puya hemi chunga hian thu tam deuh lo chudu ni taila paper khata leng nge tur thu tam deuh kan lo chudua chutiangan chuan narrow kan mangthin a margin sahi a zau thin hei headline space a paper top le hemi cursor lan na space sahi hei azim ma hemi chung an hianin kan chu thai ani thu chut na tur kha zau ani normal a ve thung chuanin normal an chuan hei headline space polo zawa headline chung hi azim ve le thung thu chut na tur kha azim ve le thung ti na ni kha narrow le normal danglam na ni atlang pui normal kan pangtlang pui chuan chu mi zuwa home ikal liang home ikal lenga hei hi no spacing ai dam tikhan no spacing an hian alo om lo chuan ni china spacing kan set ang chi kha khat duai kha om thina enter voi khati pein a khat duai zelang chu wang chuan no spacing hi a khat to ka check deuh rang tur ani tuna a hnuaiin hianin tikhan enter taila khi step by step in a kal thata ni a hnuaiin hian double click zau taila khi automatic in hei hi normal a lo om leang chu no spacing a kan da le ngai thin a hnuaiin hian double click leila tiang khan hei normal a lo om lea no spacing a kan da le ngai MS Word an chuan hemi kan ven deuh reng ngai thin kan ven deuh reng lo chuan a chunga kan thu chut le a hnuai kan thu chut kha a in ang thei thin lo ani kha MS Word a paper set dan chu ania paper hi kan soi tuang khan set masak nge ngai paper hi set masak lo chuan thili print anga I print sual renga ka chu dik vek si tianga I paper set dik lo wangin engki makha buai vek thin ani